Awle, tun tum kan video ah chuan speed chungchang a rawn sawi dawn a ni. Enge speed chu a siam them, hma sawn them theih lo em? Khatiang chungchang kha ka rawn sawi dawn a ni. Video kan luh hmain speed kan sawi hmain ka video te boxer thenkhat in lo ngai hlu tawk an awm ve a, ka lawm ka lawm lutuk a ni kha kha a then chu coach hnuaia training tih te emaw khatiang ho khan in lo ngai hlu a leh thingtlang atanga mahnia boxing zir ho in inbox te ka dawng ve neuh neuh a, ka lawm lutuk a kha ka thil tum pawh a nia. Chuvang chuan tunah request pakhat a rawn awm a, a rawn awm hmasa ber a. Request hrang hrang kha chumi chungchang chu rawn ti la, in rawn tia tha lutuk rawn ti zel ro aw. Ka kha siam theih da, siam dan, video siam dan, hmasawn dan, development training tih zeuh zeuh ka rawn tum ang. Chuan khatah khan request hmasa ber kha a rawn siam a. Speed chungchang hi lo la sawi teh, speed engtin nge speed, ka speed hi muang lutuk a engtin nge ka develop ang a rawn ti ni. Chu chu kha vang khan tunah kan sawi ang. Speed hi, speed hi pianpui a nia, a hmasa berah chuan pianpui a nia, rang chuan rang hrim hrim, kut chhuak rang hrim hrim emaw, tlan chak emaw hrim hrim kan awm a ni. Mihringah hian kan pianpui neih thei a nia. Strength te chu mi chak lo te cher ban deuh pawh kha Chak tawkin, muscle lian tawk chak tawkin a insiam thei a ni. Mahse speed erawh hi chu natural kan pianpui hi a ni. Chu chu hriat hmasa ka pawimawh. Speed hi hei neih theih chu nia, mahse sports science chuan mihring hi kan speed hi kan speed hi ahh 30% bak hi kan improve thei lo an ti a ni. Chu chu sports science in an sawi dan. Kan ranna, kan tuan rang zawng hi 30%, 30% bak hian kan increase thei lo, kan tipung thei lo, kan tichak thei lo an ti a ni. Chu chu a dikna chen pawh awm ang ka ring. Mithiam tak takin an chhui a nia. Chuan hetiang thusawi hi awm ta a ni. In hre thin a, in hre thin anga champions are not born they are made, champion chu siam an, champion chu rawn piang chhuak an ni lo, a siam a siam an ni, an taimakna, an thawhrimna, an teirei peihna ina a siam chhuah a ni, a dik chiah a. Mahse thusawi pakhatah chuan sport science, sport lam zirmi, scientific tawka sport zirmi te ho chuan sprinter are born they are not made an ti. A awmzia chuan sprinter chu kan hriang a, hundred meter emaw 200 meter ang vel chak tawk a tlan thin ho, Usain Bolt a te ho, Blake te ho khang ho kha they are born not made, piang chhuak an ni, siam ni loin an ti a ni. A dikna chen pawh awm ve leh tho. Kan sawi zau hlek ang video luh hmain. Ah speed hi a chhan chu maw sawi kan kan sawi zau hlek ang ka tihna chhan chu sawi tur a tam a awm ve hlek a, ah tawi te in kan hriat fiah thiam theih tawkin kan sawi ang a. Speed hi a nei kan neih hi ni lutuk a, keipawh ka tet laiin tunah hian tunah chuanin pangai shape pangai angin kan awm ta, thau lur dul kiar khatiang khan kan awm lo ta. Mahse, ka boxing khelh tirh 2012 vel kha chuan ka thau lutuk a ni. Mahse, min han en a, national selection chu Saiah sawn kan hnek a, khatah khan min han en a, coach ho khan, Ah, Sopa chu boxing pawh ti thei ve dawn mi min ti a. Mahse, min han en kha an rin ai khan ka kut chhuak kha a lo rang a. Tiang khan speed, mahni weight puiah chuanin a speed ah hian tha pawl ka nia. Chu chu neihsana chin ka nei a ni. Chutiang chiah chuanin Speed hi mihringah hian speed tha an awm a, lo chuan rang sa deuh te tihian mihring hian thatna lai hi kan nei theuh a, mahni pian ken lai thatna lai hi kan nei theuh a, chuvang chuan a then thluak hmang thiam deuh te, a then pianpui hnek nasa deuh te an awm a, khatiang chiah kha a ni a, mahse hma sawn thei a, hma sawn theih lutuk a, chu chu a hmasawn dan te leh eng nge kan tih ngai kha tun video ka rawn chhuk chhuah tum ber chu a ni. Usain Bolt-a chungchang sawi lawk ang. Usain Bolt-a tlan chak lutuk kha 100 meter race. Usain Bolt kha sports science, sports science kan sports science in 30% bak speed hi kan increase thei lo an ti kan ti rual khan sports science ho chuan an tia runner ho sprinter ho hi an tlan hian second khatah hian mihring hian eng anga pen rang pawh hian second khatah hian vawi li bak a pen thei lo an ti a ni. Mahse, 2020, 2009 khan Usain Bolt khan 100 meter race ah khan record a rawn siam chiah a, 9.96. seconds vel a niin ka hria. Khatah khan record a rawn siam chiah world record a rawn break a. Chuan khata an video an en let leh khan ani khan ah second eh second khatah khan vawi nga pen hman. Chu kan hrethiam em? Sports science ina an sawi pawh kha a dik lo e ka ti lo a, a dik ber e ka ti lo a, mahse mihring theihna sang lutuk hian eng nge niang a ti dik lo ve thei ni. Chuvang chuan engkim hi develop theih lutuk a nia, engkim hi kan siam vek thei a nia, chuvang chuan sports a eh speed pawh hi a increase theih lutuk a ni. Tunah kan training thin lai chuan leh India a kan training dan tlangpui nen kan speed speed training kan tia speed training kan tih hian entir nan 100 meter te 100 meter vawi khat vawi hnih vawi thum vawi li tlan a 80 meter vawi li kan tlan leh a 50 meter vawi li 30 meter kha kha speed training kan tia punching bag kan hnek a punching bag kan hnek tir a and prip kan ti ham ri kan a kan ti char char a ni kha kha speed training ai mahin speed endurance training a nia. Rei taka i speed pangai anga endurance hah har sia i speed pangai anga i kal theihna kha kha zawk kha nia kha kha speed endurance training speed training i speed kha a develop lutuk dawn lo develop na chen chu awm tho ang mahse a develop viau dawn lo chuvang chuan kan hriat tur chu kan training in tuna ka rawn sawi anga entir nan 100 meter i tlan khan ka ka zawhna kha ka nei thin a ni. Nga tinge kan speed training kan hi kan nge kan nga tinge kan tlan vak vak kan hnek sia kan tia mahse ka ti thin a mahse ka kha ka lo ngai ka lo ti dik chuang lo a a chhan chu acceleration i awm hmun atanga i speed a i chhuah pawp kha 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 ih speed ah chuan i i ke atanga chhuak i ke kut hi ke atanga chhuak a nih vang khan hei ke atanga chhuak a nih vang khan hei hi pawimawh lutuk a. Chuvang chuan i ke in khami a a pen ran pauh leh i kut a rang. Chumi avang chuan kan tlan thin ta a ni. Tichuan mahse kan tlan danah kha duh aiin eng nge niang a rei a ni. Entir nan i tlan a, 100 meter i tlan a, 100 meter kha theih pa tawpin vawi thum tlan rawh, vawi li chiah tlan rawh tawk. Tlan pawp la, hahdam leh vang vang la minute khat, minute hnih, minute thum chuan i theih pa tawp a speed in accelerate in tlan leh pawp rawh. Vawi khat, vawi hnih, vawi thum, vawi li vel. Chuan 50 meter kha vawi li vel tlan pawp chawl leh tlan pawp chawl leh minute hnih, minute thum tlan pawp chawl leh vawi li vel tlan la kha kha a tangkai zawk. 100 meter tlan a heta 80 meter tlan char char ni lo khan Chuan bag kan hnek pawn hetia kan hnek continue continue punching a kan hnek pawp pawp khan speed hi a develop viau lo a, i endurance, i fitness, i tei rei theih zawng, i hah har zawng kha a in ah kha chiah kha a improve a, i speed chu a ti sang viau dawn lo a, chu chu. Hriat mai mai tur umm a tha lo e ka tihna lampang a ni lo nia tumah sawiselna lampang a ni lo. Chuvang chuan speed develop dan speed a hma kan sawn dan kan sawi ang. Exercise pakhatah chuan thil ho deuh nia in kan inhnek hian kan inhnek hian thil pakhat ho deuh chu kan hriat mai mai tur chu hei training ang khan maw speed training ang khan ih tih tur hi a tam viau lo a pakhatah chuan kan rilru kan share box in pet kan hnekin bag kan hnekin kan hriat tur chu a sap tawng takin think speed aw ngaihtuah rang rawh entir nan boxer chu kan thaw ta a ni kan ti ta a ni kha chiah kha i hnek chuan chhiar rang rawh one two ti loin one two maw ti loin hei awi awm lo deuh si mahse keimah ina ka clients te emaw ka nau te ho ah pawha ih ka experience dik thlap a nia hei hi. Chuvang chuan ngaihtuah rang rawh i shadow in hei i shadow in hrethiam em ti lo in ti lo in maw kei chu khati hian ka aw ka chhuah tlangpui a ka ti tlangpui a chuvang chuan think speed ngaihtuah rang rawh I seh daw a, i seh dawin minute hnih a amaw minute thum round thum te hah loin i tih chhuak ang kha kan ti ang, kan seh rawh box anga speed che ngaihtuah ang na a ngai lo, speed che ngaihtuah ang i ngaihtuah ang cheng a i cheng a. I ngaihtuah ang hah a ngai kher lo. I hah dawn tho a, i ran chuan. Mahse va hah a ti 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 hlek char char kha speed a ni lo. Kha kha chu i ran tawh hnuah speed endurance training na tan i hmang dawn nia. Hnek char char ang kha chu maw. Chuan hei hnek a hmanhmawh lovin i chhuak a kha i rilru atang khan rang ber i chhiar theih chin rang ber one two ni lovin chu hre thei em em one two hook ni lovin zuk kha khami speed khan chuan automatic in a rang ang chuan hemi kan tih reng reng hi i pet hnek pawh ni tho hemi kan tih reng reng hianin kan hriat tur pakhat chu automatic in a rang nghal dawn lo chawp leh chilhin a lo rang dawn lo Hrethiam em? Chawp leh chilhin a rang dawn miah lo i speed kha maw? Mahse, khami vang khan kha kha i ti reng ang, kar khatah vawi hnih vawi thum or in coach in sero box a tih te khan kha kha i lo ngaihtuah bik ang. Focus bik kha exercise i lak apiang khan lo nei rawh. Chuan khatah khan I ngaihtuah char chang a hreawm khawpin se erawh nuam lo khawpin ti ang aw, enjoy a se dawh a lo um a khatiang awm lo khan se dawh ngaihtuah ngawr ngawr khawpin bag hnek la, se dawh la pet hnek la. Chuan kha kha thla khat thla hnih vel i tih chuan i tih ngat ngat chuan i muscle ah i ti hrawl ah hian memory thluak thar a rawn peng a, kha khan ranna thluak kha a rawn pe dawn a ni. Muscle memory ah i store ang a, muscle memory ah i dah lut ang a, chuan chu chu Nakinah thla hnih thum hnu, thla hnih thla khat vel i tih ngat ngat hnuah amahin a rawn awm mai dawn a ni. Aw chu chu exercise pakhat shadow boxing ah speed, shadow boxing laiin think speed. Chuan exercise pakhat leh chuan resistance band kan mamawh dawn a, thingtlang mi tan i lei thei lo chuan online ah chah ula online ah to lo maw? Mahse i lei thei lo ni chuan thil pakhat tha deuh awm kei pawn ka hmang thin. Enge Sairawkherhfan umm dawrah Sairawkherhfan engzang nge tunlai hian ka hre tawh lo a kan hun laiin cheng sawmin pathum chu chu ka hmang thin. Hei hi speed increase nan i danga load lak loh tur chhuah thut tur. Let leh hi control chat aw. Ke nena vir chat a pawimawh. I tumpui i target i en reng. I tumpui pa hmai i hmaah hian boruak i hnek lo. Hre reng rawh tumpui pa i hnek a hmai a khabe kha i hnek. Kha khan hei an resistance a pui dawn ta a ni. I pawh let leh te leh i hnek chhuah khan hei hian resistance a siam a, hei hian i chhuak tur kha awlsam taka i chhuak tur kha a dal a. Mahse nang khan ah Rang taka chhuah kha i tum tlat sia, khami inhrui pawh tawn lai kha chuan a let leh hi a pui a, mahse hetia inhnek khan tia let loh tur, inhnek khan guard a let leh thlap ang. Aw chutiang bawk chuan kan left pawn kan left pawn hei kan jab in tak an awm a. A ni mai. Kha zawng kha kha exercise kha vawi entirnan vawi timing pawh hi chhut thei a, vawi 20 right vawi 20 right straight vawi 20 lehlam vawi 20 minute khat rest minute hnih rest vawi 20 four rounds three rounds four rounds i kal thin i kal thei. Aw, ka kha exercise pahnihna. Chuan exercise pathumna ah chuan resistance band bawk kha kan hmang a, ka sawi theihnghilh pakhat chu resistance band kan band kan hman khan a khauh leh khauh lo dan kha chu nangmah in hre ve mai rawh. Aw, muang changa sak deuh kha a tangkai rih lo, a tangkai lo lutuk chuvang chuan khami kha a resistance band in si in enloh dan kha a tih khauh leh khauh lo dan kha inhre mai dawn a ni. Chuan tunah chuan pathumna ah chuan hei ai khauh hlek ka la a, a chhan chu hei hi a khauh hleuh ka lek hlek ka lak chhan chu double hand in kan ti dawn a ni. I kut pahnihin hetah i awm ang a, hei a mar tang ang hei hi aw a mar tang ang a. Na tawk tawk in va hnek chhuak ang tian in hnek chhung a let leh nghal ang hei hi hei hian a pui viau dawn bawk ang aw entiran a ha thil ha thlak ani lo a vawi 20 round li te pawn i ti thei Next leh ah chuanin mak in tih deuh tur kan push up daih ang. Ngatinge neck speed push up in strength a lawm siam, power a lawm siam. Ngatinge kan push up daih in ti mai thei. Mahse exercise palina aw. Mahse hei hian i push up hian resistance kan sawi ang tho khan awlsam taka chhuak tur kha a do dal a. Hei hei hrethiam em awlsam taka chhuak tur kha a do dal a. Hei hian i strength pawh improve dawn chiang sa. Chuan awlsam taka chhuak tur kha a dang a dang a, a do dal a. Kha che kha rang tawka push up in tum ang. Form dik tawkin hetah kan lang a, form dik tawkin kan ngil anga kan chhuk anga kan chho leh ang. Kha kha rang deuhin entir nan. Kha kha rang tawkin kan ti thei. Hei hi vawi vawi 12 or vawi 10 vawi round round li round thum round li in thu in taimak dan a zirin aw kha kha exercise dangah kan hmang leh thei. Aw exercise pangana ah chuan sprinting ka sawi ang khan thui deuh deuh kha a ngai lo meter za kha vawi li meter 50 kha vawi li tiang khan i kal thei chak deuh deuh in aw. Aw chuan pakhat leh kan hriat tur chu strength kan khawih hian ah ka ka push up kha maw khatiang deuh khan strength kan khawih hian speed loss tur a inngaihna hi a awm ta a ni. Kan senior te emaw game thenkhatah pawh a nia football ah pawh a lo nia strength kan khawih hian speed kan loss tura inngaihna hi a awm a ni. Mahse a ni lo a, hre reng tur chu strength khawihah chuan tuna ka rawn ti lang lo ata ka rawn tih lang loh chhan chu ah in lamah hmanraw nei lo tam tak in awm dawn a, ka han nakinah advice a thurawn te A awm anih chuan request te a awm anih chuan ka lo la tel ang leh turah kan ngai ang a, kan hriat kan hriat tur chu strength kan khawih hian weights kan khawih hian speed hi a increase zawk a chak phah zawk tih hi kan hriat mai mai a tha. A chhan chu strength i khawih hian weights i khawih hian maw body builder a ni lo a, engkim kha a muang a i khawih chuan i speed a muang chu engkim kha slow pace in maw tian i tih chuan a mawh. I tih chuan a muang ang chu i speed kha a muan phah ang. Mahse kha khan i dawn lo a, explosive chu chu tak chu trainer tha SNC strength conditioning coach tha te an ngai ta. Strength conditioning lama thiam body building a ni lo a sports hi. Chuvang chuan SNC coach tha te ngai a. A nih loh pawn thiam thiam ve exercise hriat dan ang hriat a ngai ta. Chuvang chuan weights khawih hi hlau suh speed atan a tha. Mahse i weights khawih khan i weights khawih ringawt ni loin engtin nge i khawih tih kha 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 a pawimawh lai ber chu a ni. Aw speed hi weights khawih hian speed a speed a ti tha chu chu engtin nge i khawih tih kha a pawimawh zawk. Aw chuan kha khang ho kha kan tun tum video ka rawn siam theih chu ni phawt se chhan chu in lamah ah hmanraw nei lo tak tak te in awm ang a chuvang chuan ah thil tam deuh rawn sawi pawh kha a dang exercise pawh a la awm a mahse kha kha in lamah hian rawn ti ve thei dawn lo a coach ten a enpui kher a maw te kha a ngai a chuvang chuan khang ho kha awlsam deuh a in lama in rawn tih ve theih a nia in rawn tangkai nge in rawn tangkai pui ngei ka beisei leh ang aw chuan leh lawk pakhat ka video te ah mi tam tak chu la ni lo mahse hei pawhin kan video hi I lo en anga i lo hman tangkai chuan video request rawn nei ula enge chumi training dan chumi training dan tih te kha rawn nei thin ula rawn comment ula or min rawn inbox ula chuan a theih ang angin siam zel ka rawn tum dawn e aw bye bye let's go.